Tho leh Isua Krista hmingin thlirtu leh ngaithlatute zawng zawng chibai kan buk leh vek a che u. Awle, vawiinah hianin zirlai pawimawh tak mai kan zir leh dawn a ni a, hei tun quarter zirlai hi tawpna a lo ni leh ta reng mai a, Pathian nena kan inzawmna tinghet zual zelin tih kha zirlai 12 kha kan lo zir chhuak vek tawhin a rinawm a, kan thinlungah pawh tam takin hna thaw rinawm bawk a. Tichuanin a tawp kharna hi pawimawh em em mai dawn a, hei thupui atang reng reng pawhin Isua nen chatuanin tih a ni dawn a. Chuvang chuanin he kan zirlai zir tur hi Keini chuanin kan sawi angin a kim loin kan hria a, kim loin kan hrilh tuang deuh khan engkim i hriatfiah thiam vek a ni lo a, amaherawh chu Pathianin min hriatfiah thiam tir thin a, kan imal nun theuhah pawh chutiang a lo seng lut a, uluk tak lo ngaithla a lo zir a, kan Pathian thu hemi Bible thu kan rawn pek chhuah dah chhuah te pawh hi in lampangah min lo zir a, lo keu chhuak ve turin a hmasa hian an sawm leh cheu a ni e. Tichuanin, vawiin kan zirlai chang vawn hi ka chhiar ang a, tichuan ka chhiar zawh a, Pi Sawmi hian tawngtaina in hun min hawn sak ang a, tichuanin kan zirlai kan lut chho tawh mai dawn nia. Awle, vawiina kan chang vawn tur chu Johana thawnkhatna bung thum chang hnih duh tak te u, tunah hian Pathian fate kan ni a, engtin nge kan la awm dawn tih erawh chu a la lang rih lo ve. Amah a lo inlar hunah chuan amah angin kan awm dawn tih zawng kan hria. Amah chu a awm pangaiin kan hmu dawn si a. Kan Pathian thu ngaihthlak te Lalpan kan zar tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Lepi sawm i lo sawm ang. Tawngtai ang aw. Aw Lalpa kan Pathian hei vawiin ni chhuak eng mawi tak mai ni thar kan la hman nalh reng reng lo hmang thei turin kan nunna te min la zuah sak a. Chu bakah hei vawiinah hun tha tak mai nangmah tu zirna hun tha min rawn pe leh zel a, heng te kan lawm em em a lawm thu kan hrilh che a ni. Tin hei vawiinah zirlai sawmpathumna kan rawn lut kan lo lut dawn der a lo ni ta a, zirlai 12 chhung khan min awmpui a, Lalpa. Tuna Tluangtein a rawn sawi ang khan heng kan kan zir chhoh tawhah hianin nangmah nena kan inzawmna, kan inleichinna chu a ngheh zual zet deuh deuh kan ring a, min tihngheh sak zual deuh deuh sak bawk ang che. Vawiin hi tun thla thum kan zirna tawpna tur a ni a, khawngaih takin he zirlai a kharna tur Chatuana Isua nen tih kan zir tur hi Lalpa a pawimawh em em a, thlirtute leh keini sawitute ngei tan pawn thlarau chaw tha ber lo ni se. Tin, tuna chang vawna kan rawn chhiar ang khan ah chatuana lo thlen hunah chuan Lalpa nangmah angin kan la awm dawn tih han hriat te hian kan thinlung Min ti nung se, tawp thlenga rinawm turin kan zavai hian min tanpui ang che. I kut chak takah kan rawn inhlan e. I Thlarau Thianghlimin min pawl vek ang che. Lawm chu sawi chungin Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Vawiinah chuan mi pathum kan rawn thu ta a, hei a thlang berah hian Pu Vannei Thanga A thu a, tichuanin hei ka piah a laiah hianin Pi Sawmi, Pi Malsawmi Sailo thu ve leh thung a, kei kan ni leh ta. A sipisial dawn em em, vawiin hian ni 23 a ni bawk a, tah chuanin kan bula kan laia thu kan pi hi a birthday a nih chu, engpawh ni se happy birthday a. Lawm e. Happy birthday. Lawm e. Lalpan Malsawm zel che rawh se. Lawm e. Tihianin A kum hi a lo tam ve zel a, amaherawh chu rawngbawlna hi a tui talh talh thung a ni. Chu chu kan van nei em em a, bula rawng kan bawl thei pawh hi kan lawm em em a ni tih kha kan sawi leh hmasa a nih chu. Tichuanin kan han hmuh tak ang khanin ni e, hei kan kum te a lo tam a, kan kum a tam loh pawn eng nge kan hma a lo thleng dawn, eng thil nge kan la hmachhawn dawn, thil hlauhawm tak pawh a ni thei, thil hlauhawm loh, thil hlimawm pawh a lo ni thei. Mahse chung zawng zawng a pawimawh ber chu kan hriat reng tur chu Isua kan tana rinawm reng a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a. Thupuan bung thum chang 14 ah pawha kan hmu a Laodikei chungchangah khan thu hretu rinawm dik taka kha a thu tiamah khan a ding nghet a ni tih kha a chiang em em a ni chu. Chuvang chu kan hma lawkah hian harsatna thil khirh khan lutuk hi a rawn a thleng dawn a ni. Tichuanin hei Mathai bung 24 Chang 21 hnih hniah te kan han hmu a, harsatna khirh khan tak rawn thleng tur chungchang. Chungah chuanin thlasik ah an emaw chawlhniah a lo thlen lohna turin tawngtai rawh u te min tia. Tin, leilung pian tirh ata hetiang harsatna reng reng hi awm ngai lovang tih te pawh min lo kawhpuh vek tawh a. Tichuanin, Amaherawhchu chungah chuan min kalsan ngai dawn lo tih ka Hebrai bung 13 changa ah khan kan hmu leh a nih chu. Engtikah mah min kalsan dawn lo. Ka tih ang chu tun leh nakinah pawh a ti ngei dawn a ni tih kha tuna a tih ang hi a hma lo tih tawh ang khan a la ti zel dawn a ni tih kha chiang a ni chu maw. Ka Hebrai bung sawm chang 23 ah pawh beiseina thurin lawmawm a kha kan neih tlat kan pawm tlat kha a la ngai reng a ni chu maw. Tichuanin Mathai bung 24 chang 13 ah chuan Nimahsela a tawp thleng a tuar pei apiang chu chu mi ngei chu chhandamin an awm ang a rawn ti bawk a. Chuvang chu Pathian thu tiam hi a chiang. Leiah hianin eng chen nge kan dam dawn tih kan hre lo eng pawh ni se, Isua lam kan hawi a nghet taka a thu te kan vawn hi a tul em em a nih chu maw. Kan ngaihtuahna la peng thei thil tam tak a awm dawn. Amaherawh chu Isua lam hawi reng hi a chang chuan thil awlsam lo chang kha awm ve thin nih chu kan hna te kan eizawnna te thil chi hrang hrang buaina harsatna kan lo tawh ten chhungkuangah pawh. Mahse Davida chuan ti hian a ti thei nih chu Psalm Number 25 na chang 15 ah chuan, Ka mitin Lalpa lam a en fo thin, ani chuan ka ke te hi len ata a la chhuak dawn si a, a ti. Harsatna tam tak lo thleng mah se, Lalpa hian chung harsatna atang chu min chhan chhuak dawn a ni tih kha Davida'n a ring chiang em em a, chutiang a ring tur pawh chuan min ti a ni. Tichuan tun karah hian vanrama kan lawmman awm chanchin Mathaia bunga chang 12 Thu leh thupuan bung 22 chang 12 ah enge khatiang lai min rawn hrilh kan lo chhiar anga in lampangah pawh vanah lawm an tam tak a awm si a tih chungchang kan hmuh te kha. Tin vanram chu engang hmun nge ni tih te min siamtu ama nun hlan hial pawh min hmangaihtu kan sual atan min tlan chhuaktu leh min hruaitu lo kal thuaitu Isua Krista hova kan la chen tur chu a nghahhlelh awm tawh zia tun karah hian kan zir chho dawn ta nih chu. Chumi hun a thlen hma chuan rinna kan lo awm chang chang rih. A pawimawh dawn zia kha a hmasain kan sawi hmasa a nih chu, chu chu kan zirlai tur tlangpui a ni a. Tichuan i tah khan i sawi duh te pawh an rawn nei nga Pisawmi Puan a pawm. Sunday ni zirlaiah khan vawiin atan hming rawh tih a ni a, a awmzia berah chuan vawiin Isua nen, Isua nen vawiin, nitin Isua nen tih te pawh kan sawi thei ngawlsam dan ber tur chuan. Tah chuanin hetiang lai kan han en chho turah hianin Khawi hmunah pawh Isua nen engtin nge kan awm thei ang? Eng rilru nge Isua nena engtik lai pawh awm dan chu ni ta ang? Chutah chuanin engtin nge kan han zir chhoh thei anga khatiang lai khan tih kha min han sawi zau sak nghal ula tawh a, enge ti sawm i? Sawi hmasa nge aw ni le, vawiin atan nung rawh. Mihring hi naktuk atan hian kan hming thin a, kha vang khan naktuk a buaina te kha vawiinah kan lo puk lawk ta, kan lo mang an a, kan rilru te hah ta maw? Mahse Pathian thu han zir hian vawiin atan chauh awm nung tur hian min lo ti a, naktuk atan chaw ei theih loh. Ka chuvang chuanin naktuk atan chaw kan ei theih loh avang hian Lal tawngtaina pawh hian Nitin kan ei khawpin chaw min peng che lo ti reng ta ni. Naktuk atan kan tawngtai lawk pawh kha a lo sawt lem lo ni. Vawiin atan zel khan thlarau chaw pawh hi naktuk atan kan ei thei lo vangin vawiin atan chaw kan ei ta ta lo. Khatiang khan thlarau chaw pawh hi vawiin atan Kan ei tur a ni. A lal tawngtaina te an awm zia hi lo nei lutuk a, heng te hi ka man chhuak a maw kan zir kan zir hian Pathian hian naktuk lampang tur hi buai su, eng helh su, khatiang a lo tih hi a chhan chu chu mihring te hi chuan a tha lo zawng hian kan lo ngaihtuah ta maw kan rilru kha kan lo tih hah ta em em kha ka Pathian duh loh zawng tak a ni tih te kha Zir chhuak thei ila, vawiin atan nung rawh hei, vawiin hetiang vawiin ah Pathian tui hriat chuan i thinlung ti sak lo la, Pathian chu seng lut mai rawh, pawi mai rawh maw vawiin ah hian zawng nghal mai rawh, naktuk nghah hi a lo tha lo reng reng a ni. A tunah i rawn keu hawn ang khan kan khawvel chu hei rumin khawvela harsatna ṭah awh a ṭahna te rumna te chuan min Kan hre thei ta vek mai ni chu kan bul velah pawh Isua ina tawpna tur atana a lo kal lehna tur atana chhinchhiahna a sawi chu. Kan hmu kan hmu ngei a ni tawh tunah hian hei indona hi chu kan hria a, tunah indona hi putah Ukraine ah te nasa lutukin ih Iran leh US, Israel, Lebanon khulai vel an inbeihna te hi a Kan zuk hmu lo a, mahse a thuthang chu kan hre ta a ni tawh, indona thuthang chu kan hre ta. Hnam leh hnam inbeih te chu hei Mizoramah pawh kan thenawm te Manipur-a an han inbeih nasat zia hi tiang khawpa an inkhawih leh tiang khawpa rawnga inhmaisak hi a la awm ngai lo tih hian a ni. A hal te inhal hlum a maw? Kha bakah mitthi ruang khan la sawi sa leh ta a ni chu. Thah khan duh tawk tawh lo, an la sawi sa leh. Khatiang te kha a lo ni ta. Ṭam hi chu hei kan la tawk chiah lo a, mahse khawvel hmun tam tak hi chuan ṭam hi a lo thleng tawh. Ni ngei tuna Iran ramah pawh khan mahni khanin an sawi a, ni khatah chhungkaw pakhat in mi pakhat tan alu pakhat chiah nei tih te indona nasa lutuk ei tur an nei lo kha maw? Alu pakhat kha mi pakhatin a nei an ti ni khatah tunah khawn Iran-ah khawn hmun thenkhatah chutiang te chu a lo ni ta. Africa ram chu khu Sudan, South Sudan khua bikin khungah te khu Africa ram khu sorkar tha an nei lo vang an ram chu hausa mahse sorkar tha an nei lo vang khan tram te khu a tla nasa a maw chu keini in hei chuan kan la hre chiah lo hei India ram hi kan lo van nei a maw hrileng erawh chu khawvel kha hrileng kha chu a awm ta vek a. Tin lirnghing te, Isua khan lirnghing pawh hmun hrang hrangah a lo chhuak a, hei hmun hrang hrangah lirnghing kha a lo chhuak ta. Tih duh dahna hi hei kan la tawng em em lo a, mahse Kristian unaute tih duh dahna hi chu kan lo chhiar thin ni deuh a, an chanchin an inhal a. Hei India ramah chuan Orissa pawh nasa bik a maw? Orissa leh Madhya Pradesh te pawh Kristian khu an ngaihsa nasa a, hmun dangah Nigeria tih te hmun hrang hrangah hian Isua Krista hming avanga tih duh dahna tuar chu tam tak an awm a ni. Chu chu a nep zawk dawn emaw kan tih laiin a hnuar zel tlat mai nih chu. Pa nau vei ang a nia tih kha nau vei hian a na tawlh tawlh tawp a nau rawn hring ta khatiang kha a ni ang a tih kha. Chuvang chuan tun ang huna Isua Krista nena inleichimna tha kan neih A tul zia hi tunah hun ang hi a awm ta lo a ni. Petera khan engtin nge a lo ti? Petera thun khat Bungli chang sarih khan nimahsela thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh e. Chuvangin in tawngtaina ah pawh rilru fim tak puin fimkhur ang che u maw? Rilru fim takin ah Ngaihven takin maw tawngtai tawh ro a serious tawh kan hun che ni hmanlai ang kha ni tawh lo tih kha hria ila tun ang hun hei hun tha min la pe ta Isua Krista nena inlei chinna maw mimal kan mimal chhandam tu a ni tih hei Isua chu khawvel chhandam tu ni kraws ah thi tih va hriat ringawt ni lo mahni nuna seng luh maw khami hun kha Tun hi hun tha tlem te min la pek hun hi a pawimawh em em en teh vana Jacob-a Bungli tlang 13 14 te inziak kha han chhiar teh aw tunah tah hian a awm tho a. Jacob-a Bungli chang 13 atanga 14 tunah ngai teh u khai nangni Vawiinah emaw, naktukah emaw, chu mi khawpuiah chuan ka kal anga, chutah chuan kum khat ka va thang anga, kan kan sumdawng anga, hlawkna kan hmu ang, titute u, naktukah chuan enge lo thleng dawn in hre si lo. In nunna chu enge ni, chhum rei lo te lo langa ral leh ta mai thin ang hi a ni si a, a ti. He bokhanna dik zia hi tilo thih thut thut na nasat zel chuvang chuan naktuk atana thil kan lo plan a nih chuan Pathian Pathian rem Pathian in rem a tih chuan ti zel reng a tih kha Pathian hi kan tawngkam ah te kan plan zawng zawng ah kan tum ah hian Pathian hi kan rawn zel tur a ni. Hei kan zirlai phei chuan he zirlai zir mek te pawh hi Naktukah chuan thenkhat te hi chuanin in nunna in chan mai thei. Chu chu he khawvel sual a tlu tawh chan kha ni tlat. Kan tih hun tur kan hre lo. Chuvang chuan chutiang a nih si chuan vawiin ngeiah hian Isua Krista nena kan in kan insiam reng maw? Amah nena kan inlaichinna tih inzawmna nghet tak kan thinlung aiin kan seng lut tur a ni tawp mai a ni. Isua hi ama tana nung tur kan ni tih kan ngaihtuah thar leh a, kan hriat thar leh a ngai a ni. Khatah khanin zawhna pakhat hei Isua Krista felna chauhin a chhandam che a ni tih i lo hre ta a. Ringtute hianin Isua Krista chuan Kalvari-ah kan tan a thi a, a Kraws-ah min lo tawrhsak a, kan tan a thi a chhandamna kawng min rawn hawnsak a ni tih chu kan hria a ni. Mahse chuti a nih chuanin Pathian a in nangmah lamah a hmel ti eng ti e a tih eng thu hi maw enge ni awmzia ni ang a ti a ni. Chulai chu Engtiangin nge keimahni lamah eng chu kan lo lak luh ve? Hriatna ringawt kha a tawk lo. I tunah khan Isua Krista felna kha i rawn sawi ta maw? Isua Krista felna hi mo kawr a ni ta a ni. Kha puan zai sin, puan var zai sin chu puan a sawi. Tlansa te khan an ha vek puan var Zai sin kha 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 mo kawr, mo lawmna kawr a ni ta. Kha chu chu a entir chu Isua Krista felna. Isua Krista felna vang chauha chhandam kan ni dawn a, kha kawr kha kan thlak a ngai a ni. Keimahni ina kan siam chu a ni lo, mihring kan tel ve lo reng reng. Kha Isua Krista felna kha min rawn pe dawn a ni. Min rawn pe dawn tih A chianna chu maw? I Psalm bung 20, Psalm 24na chang nga khan chhiar teh. Keimahni felna ni lovin maw? Isua Krista felna kha a ka kan chian em em ngai ni. Ani chuan Lalpa hnen ata malsawmna a dawng a dawng ang a, a chhandam A chhandamtu. A chhandamtu Pathian hnen ata felna a dawng bawk ang. Tu tu tangin nge kan kan a felna chu kan dawn dawn? Isua Krista. Min chhandamtu chu Isua Krista te. Isua Krista tang khan kha felna kha kan dawng ang a, chu chu mo kawr a ni ta a ni. Kha kha kan hak khan Pathian hma kan din khan Isua Krista felna chiah Pathianin a rawn hmu ta ang a, mit fel a chhiar kan ni dawn ta a ni chu. Khalai kha tunah i rawn sawi che kha kha Pathian kha hmel kha rawn eng dawn ta a ni. Isua Krista hmelah khan Pathian ropuina hriatna eng a rawn eng ta maw? A felna kawra thuam kan nih kha a ni. Pathian i rawn zawhna kha, Pathian kha engtia kan hmel kha kan mahni lamah kan rawn en tir a. Isua Krista, chu chu Isua Krista felna Isua Krista in a Pa ropuina hriatna eng a hmai a rawn eng kha maw? Korinth thawn hnih bung li chang ruk. Hemi Pathian keimahni a a hmel min rawn en dawn chuan Isua Krista felna kawra kan intuam khan Pathian hmel kha kan chunga rawn eng dawn a ni. Korinth thawn khat thun hnih bung li chang ruk khan chhiar tel e. Isua Krista hmelah Chuan Pathian ropuizia hriatna eng chu min pe turin thim ata eng eng chhuak a eng chhuak ang titu Pathian chuan kan thinlung te hi a chhun eng ta si a. Hei chuan a fiah ta em? Fiah khawp A rawn en thei dan chu Isua Krista hmaiah khan, hmelah khan Pathian ropuina hriatna eng a awm ta. Kha eng kha Keimahni ah. Keimahni ah a rawn chhun ve ta, amah kan pawm chiah khan Kalvari Cross ah thi khawvel misual zawng zawng tan min thihsak pawl a awm tih khami historical thil va hriat ringawt kha a ni lo. Kan nun a lo seng. Kan nun ah kha kan seng. Isua nungchang ang kha. Isua kha kan thinlung ah lo lut ang a, kan thinlung a lo luh chuan ama nungchang ang khan Min nun tir dawn a ni. Keimahni in tih ve thei kan nei lo. Chuvang chu nia chhandamna hi a thlawn an ti le. Kan tel ve lo. Anmahni tih vek kha kha mo kawrah khanin mihring siam la la zai sin pakhat pawh tel ve lo. Kha kawrah khan a tahna ah khan maw van a siam vek a nih chu. Pathian thil kha min pe dawn a nih chu. Kha kha a thlawn a thlawn a thlawn a ni. Thawngaihna vang a ni ta. Khawngaihna tih chu kan phu miah lo. Min khawngaih a van hma rawn la a, min rawn pe ve dawn a ni. Kan lo tih ve chu, tih ve thei chu rinna in kan lo pawm a. Kan lo seng lut a thu kan awi kan ring a ni tih entirna chu a thu awi. Kan ring kan tia thu kan awi si lo chuan engmah a ni lo. Thu awihna ah khan a rawn lang ta ni kan rinna kha maw? Thu awihna in min chhandam ni loin kan rinna kha felna chhiar a ni ta ni chu Isua rinna kha a vei zawhna a chhang em? A chhang tha lutuk fiah lutuk. Awle. A van pawimawh em aw. Kha vawiina chuan kan han zir tak ah khan vawiina tan nung rawh tia pawimawh ta em em chu Psalm number sawmriatna ah khan Davida khanin a rawn sawi a chu chiang em em chu tuna a rawn sawi ang khan aw Pathian chang thumna ah khan kan en chuan aw Pathian min hawi kir tir leh la i hmel kha ti eng ang che tichuan chhan dangin kan awm dawn nia tia tuna A rawn en chuan chhan dang kan ni ta ni chu aw. I sawmin a rawn sawi chiang khan a ring a ni Davida khan chuvang chuan chhan dam thei dawn a ni tih pawh kha a ring a chu rinna chu Isua Krista felna kha han hmu tlat a ni, Davida khan. Chu a felna an hmuh vang chuan chhandam dawn ni tih hriat avang khan he thu hi rawn sawi chhuak thei ta a ni. Chu nun chu tem turin min ti a, chu chu engkiang lai rawn sawi chiah kha vawiin atan nung rawh a tih tak kha chu ta nung tur chuan min rawn ti ta a ni. Aw, khami eng kha kan nei reng tur a ni. Pathianin khawvel a siam khan a siam hmasak ber kha eng lo awm rawh se ti ta te rawh. Ha eng kha A tawng kha Isua a ni, tawngtu kha Isua hi thu a ni a tiin thu a awm a, thu chu Pathian a ni a, thu chu Pathian hnenah a awm a tih kha. A ka atanga an tawng chhuak kha Isua a ni ta, kha kha eng a lo ni ta a ni chu. Kha eng kha englai pawhin kan nei a ngai ta a ni chu chhandam ni tur chuan maw. An pawimawh em aw. Chu chu Psalm number sawmriatna kha in lampangah pawh thirtute khan lo chhiar chhuak vek ula tih angai khanin a rawn ziak chiang em em e, Pathian a rinchhanna kha chu chu pawimawh a ni tih kha ka rawn sawi tel leh zawk a ni. Chu tichuanin Thawhtanni zirlaiah khan kan rawn lut chho leh ang a, a tawp a tawpah chuan hmaichhanah a rawn ti a, tawp a tawpah chuan hmaichhanah a ti a, Isua Krista kha Kan hmu ve dawn em tih kha ni zawhna awm theih ta chu Isua Krista hi kan hmu ve dawn e, engtin nge engtin nge kan la awm zel dawn chu hmunah chuan mihring te kha tih kha kan han sawi chho leh tur chu nia, a nghahhlelh tawh em mai a, min han sawi hawn sak nghal mai rawh tikhan aw. Hei hla hla pawh hianin a lo ziak nasa maw Isua Krista kha engtin nge mai leh mai chhana kan Hmuh khami hun kha hei hla phuahtute ho pawh hian an thla len lutuk a, hla pawh a tam hi maw hla pawh. Kei pawh hi ka pian thar a ka tui lai ber hianin ah Isua hmel hmuh hi ka chak lutuk a maw. A mit leh ka mit khan in tawk se min han en ang a, engtin nge ka awm ang tih hi ka ngaihtuah thin a. Ka tehkhin ber chu Kha Solomon-a ka Pathian khan i duh duh min dil rawh, ka peng che tih te rawh, i duh piang. I Pathian hi lo tawk ta ni la, Pathian hian he khawvela i dam chhung hianin thil i duh ber min dil rawh, ka peng che min lo ti ta se maw? Ka dil tur chu tih ka rilru hi ka siam tawh mai atangin Isua Krista hmel min hmuh tir rawh tih hi hei khawvela ka duh ber a ni. Min chhandam rawh pawh ka ti lo. A hmel hmuh a, a mit leh ka mit insi a, a hmangaih lutuk a, ama hmel hmuh hi maw ka chak hluah hluah reng a, a hmel ka hmuh chuan chhandam ka ni dawn tih kha ka hre chiang bawk sia maw. Chutiang deuh chuan hei kan zirlai hianin a rawn sawi ta, Pathian hi hnaih deuh tura siam kan nih kha, hma an hmuhin min siam a, kan hnarah a rawn thawk kher kher te hi Lo awm rawh se ti se chu kan lo awm mai ang tawh a, engkim hi lo awm rawh se tih a awm vek a ni. Mihring te kha chuan uluk takin Bible te atangin min han siam a, ruang am min han siam hnawk an hnarah an rawn thaw lut a, a thawah khan hmangaihna, hlim theihna, ngaihtuahna, emotion zawng zawng, senses zawng zawng a rawn dah tel vekin engkim kha a rawn dah ta a ni, a nungchang zawng zawng kha a thawh khan rawn tel ta a ni, mi nung kan lo ni ta. Chu kan inhnaihzia chu Pathian nena kan inhnaihzia chu a thaw kha min pe ta a ni chu, nunna kha min pe ta a ni, a thaw chu nunna a ni ta. Amah nena kan kan inkara thil tha lo zawng zawng siam that lehna tur pawh a ngaihtuah fel vek nghal a vek. Kan chhandam lehna tur atan pawhin a man hla hmal a vek. A la zar zar. Engmah mihring in tih ve theih kan nei lo. Tah chuanin hei kan thinlungah pawh Thuhriltuin a lo sawi kha, Chatuan hi kan thinlungah a lo dah a ni. Emaw, hlim mi mawi takin a lo siam. Mahse, chu suala kan lo tluk, kan nu leh pa hmasa te suala an lo tluk avang khan kan duam a duh lo emaw hei, sual leh tha inlohna hian kan tel ve ta, min buk lut ta vek a ni. Hemi laiah hianin hemi kan inlaichinna siam that leh tur atan, siam that leh nana Pathian hek zia, Pathian a insen nasat zia hi kan ngaihtuah ta thin lo va. Kan ngaihtuah tlem a ni. A van zawng zawng kha a inseng ral a ni, min siam tha leh tur hian maw? Pathian meuh rawn thi kha chu. Chung chu heng te hi kan ngaihtuah ngai a. He khawvel buaina leh khawvel nitin khawsak ah hian kan buai ta lutuk a, van khua leh tui kan ni tih hi kan theihnghilh ta. Hi van atang hian Isua Krista kan lal leh chhanramtu a niin kan taksa chhe tawh tak hi maw min rawn siam tha leh dawn tih hi kan lo ngaihtuah lo thin a ni. Hei hi ngaihtuah fo tur kan ni tum karah hian hemi hi a rawn An rawn tar lang kan zirlai tih tawp nana rawn ti hi tha ka ti lutuk a maw? Chuan hei kan khawvel chu a vir reng a, tawp lampang chu kan vir hnai tawh hle a, engtik rei lo te chuan kha chhum dum ka van atangin rawn lang dawn a ni. Chhum dum te tak te mai mihring mipa kut chan ve tiat A lo kal, a lo kal hnaih tawp, a lo kal hnai zel anga kan en a, khawchhak atang hian a lo kal dawn a, ka tah kawm hi chhum ang kha ni dawn chu chhum ang khan en chian chuan van tel ko ru ang khan nia a, tah khan mihring fapa ang tak a lukhumah chuanin Lal lukhum rangkachak Lal lukhum a khum anga A kut ding lamah chuanin favah maw hliam tak a rawn thleng tur hi kan hmu dawn a ni. Tin, Vantirhkoh a sang a sang, sing sang nuaih khanin an rawn zui dawn a, mit zawng zawngin, khalmi laia mit nungdama kan lo awm chuan kan hmu vek dawn a, mit zawng zawngin a hmu ang ka hria. A mi a rawn au thawm nen, tawtawrawt ri nen, ei a ri hum Pawm mai dawn a nia, Isua Krista lo kal tawh hle a, khat a lo hretu nih tluka khawvel a min i hlawh ti mai la, misual ni lo, a lo nghak lel tu te an khawvel a min i hlawh ber nihna kha ni dawn a, tah khan thlana lo mu tawh te, kha ri hria te kha chu ni hlawh thawh lehna hmasa an rawn tho dawn a, Isua Krista lo kal khan lo hmu dawn a ni. Khalai khan maw i thlana rawn tho te kha Mithi zawng zawng nge ni dawn? Ringtu Isua Krista a rinna nei a lo muhil ta kha chauh an thawk ang. Mahse, thupuan bung khatah hianin a nak a chhuntute leh amah sawisatu Kraws-a, Kraws-ah lehkha Pilata hmaah te, Herod-a hmaah te, Kaiafa hmaah te Isua diriam lutuk a beitute ho kha chu Kaithawn niang. Isua ropui lutuk a lo kal avang chu Isua khan a sawi tlat alawm Kaiafa hmaah khan. Mihring fa Pathian fapa i ni em atia ni e i sawi ang khan i sawi ang chiah khan. Kaiafa kha puithiam lal ber a nia. Kaiafa khanin Isua kha chu a sualna kha rawn sawi sawi tur kha sualna neih loh avang khan dawt hlir khan an rawn puh kha. Engah khawiah mah khan an thleng si ta si lo, an hmanhmawh tawh sia. Tah khan Isua kha thi tur a tih ngei khan duh bawk sia. Tah khanin Kaiafa khan a zawt ta, Isua kha Pathian Fapa i ni em? Pathian hmingin ka zawt a chen ti ta sak a ni. Tah khan Isua kha ni e ti ta maw? Tah chiah khanin enge Thu dang ngaihthlak tur a awm tawh hle nen, amah leh amah Pathian angin a indah ta, thi tlak a ni a rawn tih tak kha maw? Khatah khan Isua khanin ni e an tih khan, Nimahsela, Pathian Fapa, mihring Fapa hi chhung zinga lo kal Vantirhkohte ropuina nen maw, ama ropuina nen kha mi kha a sawi, khatiang anga sawi khatiang khan Van chung zing a lo kal in la hmu ang a tia khalai hmu pawh awm te kha. Chuvang chuan heta thupuan a amah chhuntute tih zingah khan hei Kaiafa te, Kaiafa ngei pawhin kaithawn em a hmu ang lehkha mi room a. Chil chhah khum penga a sam pawt a maw? Tianga hmeisatu te ka kaih tawh vek an ni dawn. Ni e, chuan khata a lo kalna eng a lo tho a, khata lo tho a te kha a lo kalna eng an thi leh vek dawn a ni. A chhunhlum leh tho ang. Chhunhlum leh vek dawn a ni. Chutah chuanin tah hianin Pathian thuziak pahnih a rawn dah chhuak a, chu chu kan chhiar ang a maw? Chu chu Thessalonika bung A thawnkhatna Bungli chan 70 ah chuan, Chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhun zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kum khuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang, a van ropui dawn em? Philippi bung hnih chang sawm kan en leh chuan, Chumi vang chuan Isua hmingin mitin vana mite Lei a mite, lei hnuai mite nen an ṭhingṭhit nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu Lal a ni tiin lei tinrengin a puan nan Pathianin ani chu nasa takin a chawimawi ve ta thung a, a hming zawng zawng a hming chu nung ber chu a pe ta a tih kha a rawn pawh chhuat tah chuan Isua Krista chu Lal a ni, hming zawng zawng a hming chu nung ber pe dawn a ni, chawimawi dawn a ni tih kha kan rawn hmu ta. Tah khan lei pumpui nghawr chhuak vek tur thil thleng tur a rawn sawi kha engtin nge tah khan Enge kan han zir chhuah thei ang? Van tah khan a rawn sawi ta tawh. Van theng reng zawng zawng he lei zawng zawng tah khan eh khup zawng zawng a thing chiang a ti tawh. Isua Krista hma leh lei zawng zawng in Isua hi Pathian a ni tih Lal a ni tih an puang tih chu Setana leh Vantirhkoh sual te pawh kha lei an nei vek a, khup an nei vek a, khang ho te pawh kan tel vek dawn. Chhandam ni lo zawng zawng te pawh Isua Krista hma an la ṭhing ṭhi dawn. Tin, an leiin an kain amah hi Pathian a ni tih, chhandamtu a ni tih hi an puang dawn a ni, a lo ni ngei mai. Tih kha maw? Chu chuan Pathian a ti ropui dawn a ni chu Pa Pathian ropui nan a ti. Kha kha thlen tir kher kher dawn. Avang chu Pathian, Pa Pathian hi puh kha a ni ta maw? Setanan a puhna zawng zawng kha a dik lo a ni tih kha Vantirhkoh sual zawng zawng leh mi leia mi sual zawng zawng Pathian ring lo zawng zawng pawh khan an leiin an puang ang a, an khup zawng zawng an ṭhingṭhing a, Pa thiam chan ti leh Pa ropui nan ka ti kher kher a ni hi. Pathian ropui nan a ti kher kher a ni. Chumi an tihna chhan tur chu Pa tih chu Pa Pathian ropui nan ropui a nia. Chu chu nia van khi tel zel ka mi puanna van chu sual hi van a intan a ni tlat. Chuvang chuan khilaia van tel ko sual zawng zawng he leia Pathian in rawn paih te pawh khan Isua Krista hming A hma an ching chiang a, a hnung vangin leh a nihna avang khan ka ropui dawn lutuk ta. Tunlai chuan kan ngaihtuah pha lo, khami ni kha mahse kan hmu vek dawn, kan hre vek dawn. A a ropui lutuk ka kan ngaihtuahna hian kha te kha kan ngaihtuahna te hi seng thin ila maw? He lei atang hian min chawi chho dawr ang van lamah. Isua hi a nihna tak hi kan hre lo a, He khawvela hrehawm taka rawn awm a kan leinat em em hi kan ngaihtuahna a tam zawk te rawh. Tu chiah nge ni a nih vanah khian eng chiah nge ni tih tu chiah nih tih hi kan hmu ngei dawn a, a aw kan la hre dawn a, keini pawn lei kan nei a, khup kan nei a, ṭhingṭhiin kan lei pawn kan han hmuh chiah khan kan la puang ve dawn reng reng a nih chu, midang zawng zawng nen nuam i sual ho te pawh. A, amah kan biak thin, kan tawngtai, a hnena kan tawngtai thin, ama chanchin midang hnena kan sawi thin a, kan thinlung ina a hmuh chak em em chu engtik ni ang maw chuanin a takin kan la hmu dawn a nih chu. An lo rinawm ve tang tang te, hreawm a lo ve tang tang te khan. Avang chu Pathian hi a rinawm a, a thutiam hi a dik a, a phelh leh ngai lo a ni. Helai thawhtan hi hi a ropui ka tia kei pawh ka lo zir hian a tawp a tawpah chuan hmaichhanah Isua kan la hmu ve dawn a. Nimahsela tunlai ringtu intisi te hian hmaichhana kan hmuh hun tur lampang hi kan lo ngaihtuah lo ni hian a lang. He khawvela reilote lang tur. Kan khualzinna zawkah hianin kan thinlung hi kan lo nghat nasa lutuk a. Kal leh mai tuk a. Chutia kan lo boral thut zirlai hmasa ang sawi ang khan kan lo Naktukah enge thleng dawn tuman kan hre si lo. He khawvel thil awm ringawt kan lo ngaihtuah khan naktukah lo boral thut tai la Isua hmaichhana tawk tur kan ni sia. Enge Isua tan khan engmah tih nei lo leh hmaichhana sawi tur nei lo pawh khan kan awm tur chu tawng a rapthlak dawn a ni. Chu chu lam ngaihtuah chian hi a ngai, ngaihtuah chian hi a ngai a maw? Umm, tunah Isua, Isua anga Isua duh dan ang zela kan lo awm khan hmaichhana kan intawh hunah khan lawmman ropui tak min lo ken sak dawn a ni tih kha helaiah hian hmaichhan ngei a kan hmuh dan tur kha a nghahhlelawm ka ti a. Heta he leia amah kan zuina avanga harsatna leh manganna hrehawmna te kan lo tawh ve hi Eng thamah mah khan kan ngai dawn si lo. Isua kan han hmu kha chu kan hlim lutuk tur. Kan theihnghilh vek ang. Tin sawi pawh kan zak ang. Sawi sawi chi pawh ni dawn lo. Ti dawn lo chu chu ni. Engmah lo ni dawn lo. Lawmna thinlung khanin mittui maw lal a nih zia kha kan zui kha a rinawm sia. Lo zui kha a lo fuh zia te kha kan han hriang lo. Chu chu a nghahhlelh awm sia. Kha kha Kan la hmuh loh, kan hmuh loh kha ka rinna a ni ta ni. Rinna kha, rinna tel loin Pathian a tih nuam theih lo a ti maw? Chuvang chuan hmuh loh rin tlat kha kha kan hlu ta em em mai ni. Tuna kan lo tih hram hram maw? Kan rinna avang kan lo tih hram hram kha hmaichhawn ah lawmna khan a rawn thlak vek dawn. Kan lawmna kha zual leh zual ang, nasa leh zual ang. Isua hi Hmuh dan hi a nghahhlelh awm ngawih ngawih in ka hria ka lai te kha ka rawn tel ve chak a. Chu chu lawm, Isua Krista hi zawhna te pawh an nei anga a rawn kal leh ngei dawn em tih pawh chiang hlei nei em tih te pawh an awm a, mahse thupuan bung 22 chang rukah khan kan chhiar anga tin ani chuan ka hnenah heng thu hi a rinawmin a dik a ni. Tichuan Lalpa zawlneite thlarau Pathian chuan Thil lo thleng thuai tur te chu a bawihte hnena entir turin a van tirh ko a tir a ni a rawn ti. Chuvang chuan he thu hi a rinawm a, a dik tawk a ni tih kha a rawn awm fak ta. Tin, Changlina khan chhiar teh. Aw, Changlina chuan a hmel an hmu ang a, a hming chu an chalah a chuang bawk ang. Hmel an hmu ang a, chu hmel hmuh kha maw? Tin, Chala hming chuang tih chu hming hian nungchang sawi nan hian hming hi maw? Mizia sawi nan hian hming hian tunge ka nih tih Isua Krista hming hi kan chala chuan kan Isua Krista ang nungchang kan lo neih kha kan lo zir tawh. Amah kan thinlunga rawn chen avang khan min rawn luah khat tawh thlarauin Kristian kan ni tih pawh min an rawn hre nghal mai ang. Ama nungchang kha kha kan chala hming chuang chu a ni ta ni chu. Ama nungchang kha kha a pawi a pawimawh lutuk. Chu chu rinna vanga kan lo neih tur a kha. Rinna, rinna chu hmuh theih loh a ti kha maw? Rinna chu hmuh theih loh. Mahse an awm ngei a ni tih hriatna kha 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 mi rinna kha a pawimawh ta em em a ni chu. Kha kha vanram min thlen tir tu tur a ni ta a ni. Tin kha rinna kha felna a chhiar a ni ta dawn a ni. Mo kawr min min pe tu tur kha kha mo kawr ah a rawn chang dawn ta ni chu. Mo mo kawr ha lo kha chu ka mo lawmna tel theih loh loh kha maw. Isua Krista felna kawr ah kan inthuam ta ni chu. A nungchang ang kan la. An sawina atanga vawiina kan zir chhuah theih nia lang ta chu tawpa tawpa hmaichhanah han tih hian Adama hun atanga Isua Krista lo kal thlenga mihring mit tinrengina kan hmuh tur kan hmachhawn tur Isua Krista Khan min pawm ve thei angem tih kha kan infiahna tur a ni ta ber a ni. Chumi a pawm tlak thei tur nun kan lo neih chu pawimawh ber. Ngaihven ula, fimkhur ula, tawngtai ro. Heng hi thil ho mai mai ni ta lo, ngaihven kha chu kan hun kan seng ang tiraw, kan ngaihven reng reng chu hun kan seng. Hun kan seng ang. Thu chu Isua lo nih si chuan he thu ah hian Hun kan seng tam ang, kan chhiar tam ang, kan pai tam ang. Chatuan nunna chu Isua a ni ta, kei hi nunna ka nia tih hetah hian a awm ta, mi min kawh hmu tur nia thu ka Isua a nih bawk chuan Bible ngaina mi lo mi chu an dinhmun a tha lo a ni. Bible hi kan ngaina bawk thu. Thu chu nunna a ni bawk sia, thu kha thu tak a ni bawk sia, thu tak chu Isua a ni bawk sia, chu a inzawm ta vek a nih chu a ropui lutuk. He sawi hi nuam thin si a, amaherawh chu hei kal tur kan la nei nual si a, han pawt chat lawk ila, a tul nih tak kan let leh mai ngat erawh hun te lawm a nih chuan le. Sawi chho zel dawn ni. Thawhlehni zirlaiah khan kan han hmuh chu mo chu tih a ni a. Mo kan han tih chuan inneihna rilru a rawn lang nghal lo thei lo a, mo a awm a, mo neitu a awm bawk a ni. Chu chu eng nge mo rawn tih chhan hi, tunge mo chu ni a, mo neitu chu tunge a ni tih te, tin mo hi eng tehkhin nan nge hman a ni maw? Tin inneihna leh Isua Krista hian eng inzawmna nge a neih tih te pawh kha han sawi chho leh nghal mai dawn ve tiraw? Chuti chu Tluangte Thupuan bung 21 chang kua atanga chang 11 khan chhiar la maw? E ale. Tin, berh bu pasarih keng, hremna hnung ber pasarih sin vantirhkoh pasarih zinga pakhat chu lo kal a. Ani chuan, Haw teh u, mo, beram no nupui chu kan entir ang che, tiin mi bia a. Tin, ani chuan thlarauvin tlang lianpui sang takah mi kalpui a. Jerusalem khaw thianghlim chu Pathian ropuina neiin, Pathian hnena mi van ata lo chhuk mi an tir a. A en zia chu lung man tam ber ang jaspi lung ang mai a ni a, crystal lung angin a tle a ni. Umm, hetah hianin Jerusalem thar maw, Jerusalem thianghlim a ti a, hei hi mo angin Beram no nupui a ti ta a nih chu. Kha khawpui kha Entir neiin Beram no nupui angin khawpui mawi ropui lutuk Pathian ropuina nei an ti leh nghal a nih chu. A en a en zia chu Jasper lunghlu a ti leh a ni. Jasper eh Mizoin Jaspi maw lunghlu ropui tak ang a ni a tih chu pawh chu tawngkam khawvela kan nei ang hi chu a ni lovang an hlu zawk ang van a nih chu maw. A awm ang deuh tak aw. Tiang khan i tan in chu Pathian chu nupui tih te chu inhnaih a nia tiraw. Pasal nupa hi tluka inhnaih leh inzawm hi maw pumkhat hi tehkhin tur a awm lo a ni. Pathian hianin i Jerusalem thar kha ama mite awmna tur a nih avangin kha John a bung 14 chang khat atanga chang thum khan chhiar teh. He hmun hi Pathianin kan tan a han siam a ni, Isuain a han siam a ni. John a bung 14 chang khat tanga chang thum. In thinlung bang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu ni. In tan hmun siamin kal dawn hi, tin in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leng ka hnenah ka lang cheu, ka awmnaah nangni pawh in awm theih nan. Ka ropui ta ro. Tah hian chu hmun min siam sak chu Jerusalem thar hi Israel a duh takin min sak sak ta. Hmun ringawt a ni ta lo a maw? Hmun sap ṭawng chuanin mansions a tia maw? Mansion chu lal in a ni. Hei lal ho hi Pu tuna Donald Trump-a awmna La Margo tih te khu mansion a ni. In ropui lutuk maw? Khatiang ang ho, khatiang ang in sa turin ka kal a ti a ni sap ṭang chuan. Ka pa inah chuan lal in a tam lutuk. Awm lo chu ni se ka hrilh tawng chu nangmahni tan hmun siamin ka kal. Tin, hmun siama ka kal ka kal a nih chuan ka lo kir leng a ka hnenah ka hruai ang chu chutah. Chu chu a thutiam chu a rawn thleng dawn a nih chu. He hmun lal te luah theih khawpa in ropui a ni dawn a nih chu. Min pek tur chu kan chenna tur chu maw? A indona ropui phek 675 na hianin engtin nge a sawi tak chu le? Mi fel aw mi fel te lawmman dawn tur ropui zia chu mihring tawng hian a sawi fiah zo lo va. A hmutu te chauhin an hria ang. Pathian Paradis mawizia leh ropuizia chu tawp chin nei mihring rilru hian a hrethiam phak ngang lo a ni. A dik chiah ngang lo a ni ni. Kan ngaihtuah pha lo. Kan hre he khawvela ropui berin ropui ber pawh ka ngaihtuah ila a a a han pha dawn lo lutuk maw? Chu lei thar leh van thar Pathianin a keimahni tana min siam sak chu Johana hi inlarnain a hmuh tir a ni. Tin, kha inneihna kha awm dawn a, Beram no khan nupui a nei dawn a ni. A nupui chu keimahni kan ni tih ka inhria ta lo, ti thianghlim te. Kha kha a thleng ang a, chutah chuan inneihna kha thlen hunah, a zawh hunah mo lam turin a rawn kal dawn a ni. Keini kha he inneihna hianin tisa in kan en tel dawn lo vanah Daniel-a bung sarih a. a lo kal a, a tih kha maw mihring fapa ang deuh mai pa hnenah lo kal a hnenah chuanin a chhiar teh ang kher kher a na hemi inneihna hi Daniel-a bung sarihah hianin a lo sawi a nih chu. Avang chu Bible changin a kan nem hneh zat zat lo chuan maw. Aw bung sarih chang aw hei 13 leh 14 hi Daniel-a bung sarih chang 13 leh 14 na hi Pathianin Isua kuta a ram leh thuneihna leh khami a pek kha inneihna angin kan Bible zir thuk mi leh hei prophecy thiam mi maw prophecy lam hre mi hian an sawi ni kan chhiar dawn em ni? Daniel-a bung sarih chang 13 leh 14. Zan inlarnaah te chuan ngai teh van chhumte nena lo kal mi pakhat mihring fapa ang hi ka hmu a, Hmakhawsang hnenah chuan a lo kal a, a hma chuan ani chu an rawn hruai hnai a. Tin, rorelna te, ropuina te, ram te a hnena pek a ni a, mi tin te, hnam tin leh tawng tin te zawng zawng chuan a rawng an bawl nan a rorelna chu rorelna hlun ral ngai lo tur a ni a, a ram chu tihchhiat rual a ni lo vang. Hei hi inneihna chu ni ta nia, pa hnenah inneihna kha pa hnenah nem hneh a ni ta maw? Tah chuan keini mo hi tuna lo kal hi mo min rawn lam turin a lo kal ang a, tah chuan vana kan han chho khan mo lawmna ruai kan han ei dawn a ni. Chu mo lawmna ruai chu Mathaiah hian a lo ziak leh maw? He no hi kei in leh tawh ngai lo ang a tih kha maw? A pa rama Nangmahni te nena ka inhma lo chu a ti kha maw? Helai ka in lawk teh ang i zanriah hnuhnungah khan chang 29 Mathaia bung 26 chang 29 ah a ropui dawn a nia mo khami mo lawmna ruai kha maw vanah kan han kil dawn an chhiar teh le. Nimahsela ka hrilh a che u, Ka pa ramah nangmahni nena a thar ka in nia, a thlen hma loh zawng. Tuna chinah grape hrui ra mi hi ka in leh tawh lo vang, a ti a. Hemi hi vana molawmna chawhlui kan kil tur train a sawina a ni. Zawlnei hi hmuhtir a lo nia maw? Kha molawmna ruai kan han ṭheh kha. A dawh dawhkan chu a sei zia chu a ti. A mel a mel a sei a ni a ti. A thui lutuk a mahse kan mit kha chu tih danglam mit khap kar lo a tih danglam vek kan ni ta. A tawp thleng khan kan hmu thei a ti. Tah chuan dawhkan a thil inchhawp kha thei chi tin reng tui hnai lutuk khatiang kha a awm vek a ti a lo. Chu tih danglam kan nih hnuah chuanin. Kawl kil thleng hmuh theihna mit kan nei tawh dawn nen in chu siam Pathian in a tira min siam ang kha maw kha ka siam thar kan nih hunah hang heng te hi a ngaih eng nge ni a thlak lel awm lutuk kha inneihna kha Isua lo kal hma hian a thleng tur a ni a avang chu kha inneihna ah khanin Ka inneihna kha pa nen an nem nghet ta, keini mo kha a mo mo neitu pa chuan mo kha rawn hruai a ngai ta, a chak tawn a bula awm tur khan mo inah chu kan awmna tur kha min lo siam sak bawk se, mo mo ina kan awm Jerusalem thar Jerusalem khawpui kha khawpui a kan in tur a nia, pa fapa an cheng ang a. Hetah ramah farm house kan nei dawn a ni. Eng emaw tih tur kha kan la nei ang a, tah khan Isaia bung 66 khan chhiar leh ila. A nghah leh lam tak tak a nia, van hi maw kan awm mai mai dawn lo a maw? Bung 66 chang. Chang 22 nih thum. Van thar te leh lei thar ka la siam tur chu ka hma awm reng dawn angin In thlah te leh in hming chu awm reng bawk dawn min Lalpan a ti. Tin, heti hi ni anga thla thar atanga thla thar dang thlengin, chawlhni atanga chawlhni dang thlengin mi zawng zawng ka hma chi bei mi buk turin an lo kal zut zut ang Lalpan a ti. Chu thla khatah vawi khat. Zawlnei chuan thla khatah vawi khat nunna thing rah kan va ei ang a ti. Nunna thing rah kha thih theih lohna min petu kha a ni pah a, kan chaw kha a ni dawn bawk a. Rah 12 a nei a, chi hrang hrang kha ka thla tin kha kan va ei ang a, thla khatah. Tin, Sabbath apiangah, Sabbath to Sabbath a tia maw? Kar tin khawpui chhunga kan awm chuan Pathian hmaah chibai buk turin kan kal ang a, hetah farm house-ah khawvel siam tharah khan he khawvel hi kan luah khat leh vek dawn a nia, khan a capital-ah khan hetah farm house atang khan Sabbath tin kha Pathian hmaa chibai buk turin kan la kal dawn a ni chu. Heng te lo sawi lawk vek. Ka ropui hle. Chumi hunah chuanin Isaia hianin a lo sawi leh a maw? Chu Jerusalem kha a eng lutuk van he lei kha tuna i ni hi hei va hi an dak chhuak in a tun ten a en vak lo hi maw? Takinah chuan a let sarin a eng dawn tih hi zawlnei Isaia hian a lo sawi a ni. A let sarin ni hi a eng ang a, thla hi ni ang a ni ang a ti. Chutiang chu ania vanram awm dan tur chu thlak leh a thlak leh awm em em a nih chu. Tah chuanin he a mo te hian bawlhhlawh dum kan kai tur a ni lo. Hei mo heta khawvela awm a, hei kan khawvela inneihna awm reng reng hian engatinge hmeichhia hian kawr var an hak. Thianghlimna entirna nia kha kha a var hei inneih kawr hi a var ziah hi bawlhhlawh kai lo tih entirna nia. Chu keini pawh vana han lut tur chuan bawlhhlawh kaiin kan lut thei lo hrim hrim. Nichina kan sawi Krista felna kha maw? Khami kawr fual. Kha kha mawng kawr a ni. Kan nungchang. Aw kan nungchang. Bawl kan nungchangah khan sawiselna awm tur a ni lo, bawlhhlawh awm tur a ni lo. Thianghlim maw? Kha kha a theih lo an tih hi Setana dawt a nia thei lo. Mahse thei a ni kha Job-a pawh thil sual pakhat mah tih lo kha. Fiah ka ti khawp a, fiah khan maw thil sual pakhat mah tih lo. Pathian min that mahse ka vuan tlat ang a ti kha. Ka tiang ang rinna kha nei ta a ni. Tu he mo hianin a pasal atana inchei mawi ang khan he keini pawh Isua Krista tan hian bawlhhlawh kai miah lovin kan lo in kan lo in puahchah tur a ni a, kha kha he in puahchahna hi hei tunah hian hun min pe ta. Kha kha Isua chuan min hmangaih chuan ka thupek in zawm ang a ti tur a, ka thupek kan zawm kha ngai ta a ni. He thupui mawi lutuk Van Jerusalem an sawi hian hei Thupuan bung 21 ah hian a lo sawi a, kan chhiar seng lo ang maw? Hei hianin kha khawpui leh kha Pathian mite chenna tur nen kha mi leh Pathian inhnaih zia, an inlaichinna a thuk zia kha a rawn tar lang a. Keimahni pawimawh min ti a, kha khawpui mawi pawh kha mawi a ti ta ni chu. Tah khan an cheng dawn. Pa leh fapa hi capital he khawvel hi universe capital a la ni dawn a ni. Ropui dawn. Pa leh fapa helai kan a bula kan han cheng a keini a fanu leh fapa kan han ni tur chu kan min chawi san zia hi maw kan dinhmun hi hei hetah sang thei ang berah min dah dawn a ni chu mahse Pathian Fapa, Pathian Fanu tih khan Pathian kan ni lo. Tam tak chuan Pathian kan ni ta maw ni ti ta ni lo. Pathian chu kan ni lo. Mahse a fate, min hmangaih lutuk a fate vuah kan ni ta ni chu maw. Chuvang chuan he Jerusalem thar hi a nupui anga sawi hei hi tuna ka sawi ang chiah khan capital a ni dawn a ni chu. Van pui capital a ni dawn a ni chu. Pathian nena kan inleichinna an thuk tawh dan dan tur zia chu van ruma kan awm chuan maw a va nuam dawn tak em. Khawlaiah khan a ropui zia tur hi Zawna hnena a lo sawi kan han hmu chinah hrang hrang thupuan bung 21 chang pawh atang 11 te kan han hmuh khan Pathian inah keini Mo thianghlim te tana hmun a lo buatsaih ropui dan tur zia hi kan ngaihtuah tawk lo ni hian a hriatin ka hria. Kan ngaihtuah loh vang hianin a hlutna pawha kan hrethiam lo va, chumi ni vang chuan lei lama thil awmah te ni lovin. Chung lama thil awmah te zawkin kan rilru nghat turin min sawm a ni. Pathian hian chumi ni chila kan sawi ropui lutuk kha a nghahhlelh awm dawn hian ka hria. Mo, Jerusalem thar kan tan a lo buatsaih chu mo anga thianghlim ropui a nih zia kha a rawn sawi a. Keini pawh chutiang anga thianghlim khaw ropui thianghlim kan tan a lo buatsaih a, lut ve tur chuan thianghlimna maw khami kha tawngpuitu, Pathian thianghlimna tawngpuitu kan nih ve loh kha chuanin kan lut thei dawn lo tih kha tlai hian Mathai bung 22 chang atang 14 ah khan kawr ha ve lo, inneih kawr ha ve lo kha an lut thei lo tur zia kha kan hmu kha lai khan ka rilru ah ka lo zir chhuah chu. Krista felna ah Pathian hming kan chala chuang te maw chala chuang te Krista felna kawr nungchang thianghlim Isua rinna avanga nungchang thianghlim lo nei lo te kha chu he khawpui thianghlimah hian an lut thei dawn lo ni tih kha kan zir chhuah kha a tha ka ti khawp mai a. Chu nungchang thianghlim nei tur chuanin tun hunah hianin Isua thu ang zel a tlawm a ngaih huna pawh tlawm tichuan a huaisen taka huaisen taka din a ngaih hunah pawh din Isua tana din ngam zel leh nung nun ngam zel hi tun hunah hian a lo pawimawh dawn mang e aw tih kha he khawpui lut tura ka lo buatsaih ve nih chuan aw kha kha keimah pawh ka lo inzir chhuahna a ni. Isua ang zela Isua ka rin Isua ka zuia a thu ang zela ka awm chuan he khawvela lut tlak tur hian chu ka rinna chuan min hruai ve zel dawn ni tih kha ka lo zir chhuak heta tang hian kha ka share ve chak. Inngaihtlawm sawiah chuan Isua thu pawh inngaihtlawm kha a ni. Pathian a ni leh nghal, Pathian inngaihtlawm lutuk. Ngaihtuah pawh ngaihtuah theih loh a ropui. A ropui lutuk, mihring rilru a lut ngai lo tih hi a dik ka ti. A inngaihtlawm. Lut pha lo aw, inngaihtlawm dan. Mihring te hian in kan lo nei pha lo lutuk a maw? Inngaihtlawm hi lo a lo mawi kan nungchangah chuan mawi ber hi a lo nia. Tah pawh hian talk hetah hian kan ka sawi teh maw hemi a kan titi ho lai. Davida kha maw van mit hmuha a san lai ber chu maw a fapa Absalom-a kha a hel ta, a pa lalthutpa kha rawn chuh ta. Davida leh a sipai ho engemaw chet Israel fate tam tak khanin an zui ta a fapa Absalom-a kha. Davida laka la rinawm te nen te kha an An tam ta vak lo a, khawpui an chhuahsan ta a ni Jerusalem kha. Khami khawpui an chhuahsan lai khan lal a la nia, a sipai kha Joab-a te sipai huaisen lutuk a general kha ang ho kha chuan in an la zui vek a. Khami an tlan chhuah khan a khawnbawl thin pakhat khanin anchhe a rawn lawh ta a ni. Anchhe tek reng a rawn lung ten a rawn vawm a maw? Tah khanin a sipaite khan hi hi ui cho chu kan an that dawn a ni. Engati nge Israel lal kan lal te tiang kha rawn ti ngam? Hmanlai lal te chu an hmai an hma ringawtah pawh lungawi lo hmel pawh lan phal lo kha nia maw? Ka tiang anga rawn tih vel chu le kan that anga tia ni khan phal tlat lo e ti reng reng sui. A thusawi zawng zawng khian dik chiah Pathianin phal ni lo se chuan kei khan min ti lovang. Tih khan a inphah hniam ta maw? Khami khati khawpa lal a inphah hniam kha maw? Kan zawlnei chuanin van mit hmuah chuan Davida nuna a san thlarau lama a san lai ber a ti. Khatiang khawpa ingaihtlawm kha Pathianin a duh tlat a chu. Vaivuta kan zukawm hi a duh Pathianin. Engmah ka ni lo, vaivut ka ni tih kha. Khatiang kan Kan an thlen chiah khan Pathian in min hmang thei ta nia chu. Chu chu heng inngaihtlawmna in sawi kha maw? Zir tur a tam lutuk Bible atanga Pathian mite ho hi an lo inngaitlawm lutuk, mi ropui an lo ni ta ni. Ni e kha tah khan kan han zir a mo chungchang chu kha mo chu keimahni kan ni a, mo nei chu chu Isua Krista a nia. Kei ka rilru a sawi lai a lo awm pakhat a chu. Leiah pawh kan innei thin ta a, inremsiamna neih ngei ngei ngai. Kan inremsiam tur chu mo a nu leh pa, mo neitu tur a nu leh pa te an inrem em tih kha. Tah chuanin mo neitu tur khan, mo neitu tur khan a pa khan kan mo hi ka pawm e a tih chuan an inremsiam ta a innei ta chiah. Chu chiah chu An pawm chiahnaah khan mo chu hlim takin a rawn lut ta a. Chutiang ang chiah chuan vanah pawh hian pa khian mo, keimahni mo kha min pawm a ni tih Isua Krista vangin a chiang ta a nih chu. Chuvang chuan hlim leh lawm takin min lo pawm ta tih han hriat khan a ropui zual a nih chu. Kan tlin lohna zawng zawng kha Isua Krista min lo hliah puk vek a, chutah chuan Pa in min lo pawm. Isua Krista in Ani hi pawm ang a tih chuan a pawm dawl tihna a ni mai ta. Chu chu a hlutna taka kha mo a rawn teh khin, inneihna a rawn teh khin a kha a fiah leh zual a nih chu an sawi na atang chuan maw? Chu chu ka rawn englo sawi leh zawk a nih chu. Jerusalem thar thleng theuh tur pawn kan beih fak fak a ngai nih chu. Awle, nilai ni ah khan an kai chho leh ta mai la. Chutah chuan Beram no zui rawh. A rawn tia Beram lo chu kha Isua Krista a ni tih kha kan han hmu ta a. Isua Krista zui rawh a rawn tia. Isua Krista, hei kan zinah khan rawn sawi ta Isua Krista engin kan hmuh chak chhan maw? Isua Krista kha engin a hmuh chak chhan? Vanram chu eng ang taka thlen chak nge ka nih tih te pawh kha tiang laia kan zir chhoh tur leh eng en chho zel tur kha ni vangin Ih, chu chu engtin nge kan han zir chhoh thei ang, vanram chu engtiang a nuam nge ni dawn, engtiang a hmuh chak ang nge ni dawn tih kha. Kan ngaihtuah tam loh avang hian, ngaihtuahna pawh kan sen loh avang hian sawi pawh hi a harsa ta maw? Hei, pulpit atang pawh hian vanram sawi hi a khat tiraw? Sermon-ah hian in ngaithla ngai em? Hei Kohhranah mah vawikhat chu Delhi-ah khan ka sawi a maw? Jerusalem hman dan tur vel vawikhat ka sawi a. Hniami ngaihthlak tam lo pawh hi a nia. Tiang thil awmawm leh nghahhlelh awm hi invokhanna ringawt sawi ngar ngar ai chuan maw va kan hma hma lawka kan tawn chho tur te infuih nan maw chak awm nan khanin avang chu tah hian Pathianin lo tiam sia. Bakah In sawi tam ila, vanram nawm dan tur zel hi maw sawi tam ila a tha khawpin ka hria. Hei tunlai naupang te hi eng nge ni chatuan chatuan chu ngaihtuah teh u, an rei an rei dan tur zel chu chu pawh chu kan ngaihtuah pha lo tawh lo. Chatuan ah hian lo lut dawn ta la ngei duh ang ta se ngei tiang eng nge i nghak leh na chhan naupang te chuan a sakei nena in infiam teh te. Then chuan giraffe nghawngah ka tawlh thla ang te man lo ti mai thei. Then chuanin planet hran hranah te ka thlawk ang a ti te maw? Thalai teenager hi zawt Thailand hi chuan homework ka nei tawh lo ang vanah chuan homework tih tur awm tawh lo ang ten lo tiang a. Then chuan kan na tawh lo ang, thian te nen kan leng ang a natna awm tawh lo ang tih te maw? Puitling te pawh hi an zawt ni Thailand hei kan zirlai in a sawi chu natna awm tawh lo tur hi thihna Natna tawrhna awm tawh lo tur hi kan sawi deuh ber ang. Tin, hei hmangaih tak lo chan tawh te chuan hmangaih te nena inhmuh leh te kha kan lui. Heng hian dik vek, heng hi tha vek. Mahse, chumi piah lam ah chuanin thil ropui kha a la tam lutuk a nih chu en nghahhlelh tur maw? Chu chu kan hre pha ta lo a nih chu. Tuna kan hriatthiam ang piah lamah hianin maw Thil a la tam lutuk, a la nasa lutuk. Kha kha chu Pathianin tawk a ti a ni maithei ang aw. Kan hriat lo kha kan kan dawl lo ang. Isua khanin vana lawn dawn khan sawi tur tam tak a la nei mahse in dawl lo ang a ti kha maw, in tlin lo ang a ti. Kha vang khanin Pathian hianin a sawt lo em hi chu hre lo mai rawh se a ti a ni. Kha kha nia van tichuanin hetah hianin zawhna hi Heta in chhiar rawh tih hi tu zawkin emaw han chhiar ula. Isaiah bung 25 chang riat. Engvangin nge chatuan nunna neih kan chak em em na chhan tur pakhat Isaiah bung 25 chang riat. Pakhat chu thupuan bung sarih chang 17. Bung sarih ka lo tlem kha. Chang riatah chuan Thihna chu a lem hlen ta, Lalpa Pathian chuan mi zawng zawng hmai ta chu mittui te hru fai a, a mite chhiatna chu leilung luah zawng zawng ata a la dovang. Lalpan chu chu a sawi tawh si a. Thihna chu awm tawh dawn lo, thihna awm tawh dawn lo chu maw vanram chu a chak awm a nia, tuna leia hrehawm kan tih ber hi thihna a nia. Natna te. Natna nat taka han tih phei chu a double a nia. Heng te hi awm tawh dawn lo. Thupuan bung sawm, bung sarih chang 70 khan enge a lo sawi? Beram no lalthut phah laia awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hlufai tawh ang, a ti a. Chak awm tawh lo chu vanramah chuan Isua Krista beram no ngei khan nunna tui min in bun hnenah luiah khan min la hruai dawn a ni, in turin maw nunna tui. Thupuan bung 21 chang li ah hian ang ka sawi na nunna tho a nia. An mit ata mittui zawng zawng a hre fai ang a, thihna awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh awm leh tawh hek lo vang, thil hmasa te chu ral ta a tih ka hria. Ropui ta lo e, chang hi ka duh ai Besi tih choir hian an sa a, he hla hi maw ka rilru hian chang reng a mawi lutuk. Chu nasa te chuan an tawh lo. Thihna awm leh thei tawh dawn lo, ṭahna te, natna te, kan mittui zawng zawng a hrul ta dawn a ni. Mahse chung zawng zawng aia ropui tur chu hei zirlai hian a ti a, a tawp a tawp a Isua hmuh hi a ni. Hmaichhan a hmu a, amah ngei hi lawmthu han hrilh. Chibai han buk a, Han lawmthu han hrilh a, keimahni tana a inpekna kha sawi kan chak vek ang tiro. Hei kan zir enge a ni, thuhriltu thenkhat phei chuanin Isua ka hmaichhan a hmuh vek a, amah kha personally a chibai buk kha kan duh vek dawn sia, kan tam dawn sia, Kum engzah hnuah nge chance kha kan hmu ve ang le tih te kan zel din thin a maw? Then hian a kei chu kum sang khat hnu velah te chuan chance kan hmu ve mahna tih te avang chu mimal tin khan a hun kha kan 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 ngen ve dawn tlat a nia. Khatiang te khan chak tawh lutuk hi maw khatiang te kha a nia mahse A tha thei ang berin engkim kha thleng dawn a maw? A bula han awm hrim hrim ringawt bawk a, a vanram han luh ringawt bawk a, a turu tawh lutuk a, tin a amah kan duhzia, amah kan hmangaihzia ang te kha han hrilh kher kher te pawh kha kan duh ang a, engtin nge tah hian thupuan bung 15, thupuan bung nga chang 12 hian a lo tih. Beram no talh tawh hi thil tih theihna te Hausakna te, finna te, chakna te, chawimawina te, ropuina te, malsawmna te hmu tlak a ni e. Tiin bang lovin kan zai ang. Fakna hla kan sa dawn a ni. Chu chu pawh chu tihluihna pawh a ni tawh lo e, kan thinlung atanga rawn ir chhuak zai lo te amah fak ringawt kha. Kan zai uar viau in a rinawm tawh ah khan. Zai uar dawn lutuk. Nuk ul lutuk in kan zai ang, kan lawm lutuk kha maw, amah fak khanin a van a thil tih theihna, hausakna, finna, chakna chawi mai a heng zawng zawng hi nangmah ta a ni a, nangmah ta ngei tur pawh lo ni kan han tiang a maw, a thinlung zawng zawngin kan tiang a, chu chu lawm. Baptist tu Johana khan Isua kha beram no angin a lo teh thin a. Tin, Johana zirtir pahnihte khan kha khan lo hria em ro saw, Pathian beram no khawvel sual kan puitu a lo ti kha maw? Isua khan zui ta. Thupuan bung 14 chang li hian a lo sawi leh ta chiah a ni. Kan heng mite hian beram no a kalna apiang an zui. Zirtirte khan leia zirtirte khan Isua kha kalna apiang an zui tir a, keini pawh. Thupuan lung 44 nuai khat singli leh sangli te khan beram no kha kalna apiang an zui tih kha maw? Kalna apiang a zui turin Pathian hian min kawhhmuh a ni, Bible hian min kawhhmuh a ni. Vana kan zui dawn a, vana kan fak dawn nih chuan He leiah hian kan zui phawt a, he leiah kan fak hmasa ka ngai. An pawimawh em Vanah kha chuan min tut thei lo. Tut thei lo. Isua Krista beram no kan nge a ni, beram pu hian min tumah tih theih loh, keimahni kalkawng min kawhhmuh theitu awm chhun a ni. Harsatna chu kan tawk, hei harsatna hi fiahna a ni zel a nia. Harsatna zawng zawng hi fiahna a ni tih hi kan hriat a ngai. Tah chuan thenkhat chuan Pathian an thlah ta tiraw, an vui ta. Pathian ṭah awh lo khan khawvel thil ti thei te an va pan maw? Pathian kha theihnghilh ta ṭhin a. Hetiang kan harsat lai zawng zawng pawh hian Isua hianin min kaihhruai hi a tawp ngai lo. Vanram thleng min kaihhruai dawn ka lo ti a nih chu. Hei kan zir lai hian maw helai hian eng nge ni a rawn chang a rawn an rawn lak leh hi. Thupawn bung sarih chang 17 ami hian a kha inchhiar dawnin a rawn chen teh. Beram no Lalthutphah laia awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhur a ni chuan nunna tuikhurah te chuan a hruai ang a, tiin a lo sawi a. Chu chu Thupuan bung sarih chang 17 kha a lo sawi tawh a nih chu, min hruai dawn. Hetah pawh min hruai reng, vanah pawh min la hruai zel dawn a nih chu. Vanah min thlah, vanram kan kai ta tiin min thlah, min thlah ringawt dawn lo, min la hruai reng dawn a nih chu vanramah pawh. A mi tin Isua hianin vanah khianin He leia Kraws a ser a kai kha, a taksa ser a kai kha, a kutah leh nakah, a keah te kha kha chatuanin a pu tawh dawn. A thawh khan Thawma hnenah hei ka ser te hi en ta che, han fawih ta che tih khan ser nei khan Isua kha vanah a lut ta maw? Kha ser kha chatuanin a nei tawh dawn. Mihring ang a nihna kha. A pu hlen tawh dawn a nih chu. A ropui hle chuti khawp chuan a rawn inphah leh am a nih chu. An nin ser dam thei lo neih lai khan keini kha chu kan dam vek dawn si. Kan dam vek tawh. Amah min ti dam vek tawh. Tin, chu pa kha thil ropui lutuk min tih tur chu an hming kha kan chawlh ah chuang dawn. Ama nungchang min pe dawn a nih chu. Enge nung a hming nung a chawlh a chhuang tih chu kan zir lai hian Amah hi kan rilru a cheng reng ang a ti tawp mai ni. Amah hi kan ngaihtuah reng mai dawn a ni chu. Ka ropui lutuk mang e. Engtik lai pawhin amah kan ngaihtuah reng dawn tihna a ni mai ka. Kan duh lutuk anga keimahni a kan inzawm tawh lutuk a maw kan inngilh rei tawh a. Zirtirte pawh in sawi lovin kan awm thei lo ang tih rilruah Kan hmuh leh kan hriat te. Isua lo kha chu a chanchin mite hrilh ve lo kha chu khatiang lo kha chuan an awm thei tawh lo ang khan hetah pawh hianin a rawn sawi ni berin a hriat erawh. Aw, tih luihna ni lo em maw? Amah a ni ta mai a nih chu englai pawhin vanah pawh la ni dawn leiah pawh rawn ni tan a maw? Tun atang hian chu chu kan lo tem lawk a nih chu. Kan lo tem lawk ngai tawh. Ringtute hianin engtik lai pawh Isua chanchin Kan ngaihtuah a, kan sawi a, mite kan hrilh ve a, chu chu keimahni nungchangah pawh a lo nih ve kha a ngai. Isua hi ngaihtuah ngai, Isua hi kan rilru a chen lo ngai, Isua, hei ka tute pawh hi ka hrilh thin a, eng emaw, Isua hi ngaihtuah ro u, Isua hi a tet lai te kha ngaihtuah ro u, a rawngbâwl dan te kha ngaihtuah in rilru ah Isua hi tikhat ro kan ti thin a maw? Ngaihtuahna hian kan dah tlem lutuk ta maw? Ngainat ta pawh kha kan nei ta lo a, kan ngaihtuah tlem mai nana chuan ngaihtuah reng a ngai. A thu a intih khah reng a ngai. Thu chu Isua ni ta sia. Tute chu lo thu te han zir ten pawimawh zia hi Isua kan zir tihna a ni mai. Khatia kan ngaihtuah reng a, kan sawi chhuah a, a ropui zia te, Khawngaihna kan lo hmuh thin te maw? Hetia a duh dan anga kan lo awm rinna, amah kan rin avanga a duh dan anga kan lo awm hram hram a, harsatna eng pawh tawk mai kan lo awm hram hram khan Beram no zui rawh tih kha a zuitu kan lo ni ve tihna a nih chu tiraw? Ani kha a kalna te, a rawngbawlna te kha hmun hrawm hlir a nih kha kalna khawvela awm chhung khan maw? Tin, harsatna kha he leiah a rawn kal khanin Isua khan pumpelh miah a. Chu chatuanin nichina i sawi ang deuh khan chatuanin chhinchhiahna a kut leh a nakah a keah te nen khen vehna a awm tawh dawn a. Sual avanga chhinchhiahna a tawrh zawng zawng kha kan hmu ve reng tawh dawn a. Chu chuan aw, vawikhat kan zirnaah khan maw Zakaria khan in ka hria a, han chhiar kher teh ang aw. A heng te hi kei chu ka rilru hi la lutuk a, nuam ka ti lutuk a heng zir hi maw. Zakaria khanin Zakaria bung 13 chang rukah khanin Tu Isua Krista keini chu kan van nei ta Kraws hnua kum 10,000 hnua lo Hei kum 10,000 a ral ta, awm kan ni ta. Kraws hma a ringtu thi Isua khan hre lo a nia. Messiah lo kal dawn tih chu an hria. Mahse, an hre rei ruai ringawt. A ka vanah chuanin nakin an la zawp dawn a ni. I kut a ser kha enge a ni? Kha kha Zekaria bung 13 chang rawkah engtin nge a lo chhan Isua chuan, Hei Bible hian engkip mai hi a lo ziak kim lutuk a maw? Zekaria bung 13 chang rawkah khan. Tin, mi tuin emaw a hnenah, I ban inkar a hliam te hi eng nge ni? a ti ang a, tin anin, Heng te hi chu ka thiante ina ka hliam a nih hi, tiin a chhang ang. Amah sawisatute kha ka thiante a la ti a nih chu. An la zawt dawn kha ka. Vanah an la zawt dawn. Abrahama te pawn an la zawt ang chu, Daniela te, Josepha ten Kraws kha an hmu lo, rinna in an thlir ringawt. Vanah Isuan an hmuh khan a kut ser, a ke ser, helai nak ser, taksa hliam an han hmuh khan enge ni kha ang kha an la ti ang a, ka min heng hi ka thiante ina ka hliam tuar a ni hi ka ti ta. Ropui a ka thiante la ti duh kha maw nei a, mah taktute kha ka thiante la tih chu. Ang kha nia kan Pathian Isua Krista nung chang chu maw? A thlak leh lo ngawih ngawih ringawt a chanchin han sawi leh a chanchin han ngaih ngaihtuah ringawt hi helai hi a ti lungawi thlap mai a ni. Awm hi maw thinlung hi kan lungawi hliah hliah mai. Hmangaihna in a rawn min rawn luah khat a ni. Nia, a van pawimawh tak em? Khatiang lai zirlai a han sawi tawp nana ka englo duh chu ni chuan a rawn sawi kha. Midang va hrilh chakna, hmangaih tak va hrilh chakna tih thinlunga Isua nungchang in rawn sawi kal tak khan Isua nungchangah hian hmasialna a tel lo a. Hmasialna chuan ka tana thatna tur chauh ka thlir char char, mi chhiatna tur pawh ka ni se pawi tih lohna kha nei ta. Mahse, Isua nungchang chu chutiang chu ni lovin tuna Pu Van an sawi chiah kha mi kan thinlunga Pathian hmangaihna a rawn dil tawh chu sawi chhuah kan chak ngei ngei. A hre loh te hian hrilh hriat kan chak ngei ngei, kan thenawm khawvengah, kan chhungkuah, kan thianteah entina ka piang thar ta tia lungawi tawpa ka awm a, ka pian tharna chhan ka hrilh duh lo nih chuan mahni hmasial ka la ni thei tlat. Mahse khami kha ni lova ramhmuai te tih dang a, a chan ka chanchin hi va hrilh darh zawk rawh a tih ang deuh khan chanchin hrilh darh tu tur kan lo ni zawk. A rawn keng tel pian tharna dik chuan a rawn keng tel. Chu tak chu pawimawh chuan tiang lai ka rilru hneh em em tu chu ka sawi leh lawk ang aw. Ka ni dangah ka hriat chian lo ka hriat chian em em ka chu. Beram no kha Isua lo nia. I beram no khan kan ai a thi a, a thisen in min tlan a. Ro chhan dang kan lo ti kan lo chhan dang kan lo nih phah phah dawn a. Kha mi kha la ni mai lovin kha beram no kha beram pu A la ni leh zel a kha, min hruaitu tur an lo la ni zel a kha, a va han thinlung a van hneh tak e, aw, thinlung a van hneh tak. Hruaitu tlak a lo zui tlak a lo nih ngawih ngawih zia kha a chiang a nih chu maw. Chu chu tiang lai kan zir chhuah tur Beram no chu zui tlak a lo nih zia kha a chiang em em a ni tih kha kan sawi leh zawk dawn a ni chu. Tichuanin ni nga nia kha kan kal ta mai ila. Ni nga nia khan lo kal rawh tih thupui kan han hmu a. Lo kal rawh kan tih, lo kal rawh tih chu sawmna kan dawnin lo kal rawh tia sawmna kan dawn chuan kan kal thin. Mahse engin enge tih tur, enge ka kal chhan tur, enge chhan kan kan zawh thin. Chumi mil chuan kan chhangin kan chhang lo thin. Chutah chuanin Tu sawmna nge ni lo kal rawh titu hi? Min sawmtu chu tu nge? Maw? A sawmtu zirin kan chhang kan chhang lo thei tro. Tah chuanin khatiang lai khanin lo kal rawh titu hi tu nge a ni a? Kal chhan tlak a ni reng em? Maw? A sawmna kha pawm tlak a ni reng dawn em tih kha kan en chho leh tur a ni ta. Tah kha min han sawi zau leh nghal. Khami kha hei Bible chang pathum a rawn la ta maw? Min sawmtu chu Isua a ni. Matthai bung 11 chang 28 atanga 30 khan chhiar tawh aw. He sawmna te hi kan theihnghilh thin a tiraw? Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh in rilru in ngaitlawm tak a nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ropui lutuk chu Isua'n lo kal rawh u tih in phurrit kha nghat phawt ula tichuan lo kal rawh u a ti lo. In phurrit nen in harsatna nen ka hnenah lo kal lo ka in chawlhna ka lo pe ang chu ti tan. Mi tam tak chu ngarawh ka kuhva te ka la ei a zu te ka la in a an tia. Kha kha khatiang khan ei tur a ni lo, Isua hnena kal dawn chuan ni ang ang khan an kal a, amah amah khan damna min lo pe mai dawn. Ka unaunu ka u pawh hei Pathian thu duh ve tak chu ania, mahse kuhva heh lutuk a, kuhva leh thaini, khami kuhva leh thaini a duh lutuk avang khan ngawi rawh, kuhva hi kan hnih phawt ang e ti tlat mai ka hrilh pawh hian a ngaithla duh lo a maw, chu chutianga inngai chuan awm tlat ka tlak lo, biakin rawn pan tlak ka ni lo, ka ka sen hem huam. Khatiang kha tih reng reng lo tur ni ang ang khan kan lo kal ang a, biakin hi damdawiin a ni tih hriat tur a nia. Kha kha lo kal ang a, zawi zawiin Pathian Thlarau Thianghlim hna an rawn thawk ang a, khang ban san theihna chakna kha kha i testimony a pawisawi kha a rawn pe mai dawn a lo, mahni a thlah tum kha a ni lo. Kei pawh khang lai khan ka tawngtai a, ka la ti reng. Ka sim thei miah lo, sim duhna kha chu ka nei, mahse Isua kha Ka pan ve zel, ka zawng ve zel, biakin hrang hrang ah te maw in a then ah chuanin ah kohhran dang dang ah thian te ka nei ka va inkhawm thin. Mahse mak em em mai chu kha Pathian ka va pan ve zel na a hnen ka va thlen ve zel na khanin zawi zawiin keimah khanin i rawn theih thlak sak chauh a ni maw. I sal tanna kha maw a rawn chhuah zalen ta che a ni. Mahniin tih hi kan lo tum thin a theih loh. thei lo. Kan chak lohna kan sualna tak avang zawk kha mamawh kan nia. Aw, kha kha mah hnena va kal zawk tur a ni. Isaiah bung 55 chang khat a chang thumah hian kohna mawi lutuk a awm leh a maw? Isua Krista kohna hei inchhiar leh maw? Haw u, tui hal apiang te u, tuiah te hian lo kal rawh u, tangka nei lo te pawh lo kal ula, lei ula, Ei rawh u, a ni, lo kal ula, wine leh hnute tui tangka pe lovin, a man pawh pe lovin lei rawh u. Chaw ni si lova engah engvangin, chaw ni lova engvangin nge tangka in sen? Puan leh fahna ni si lova engvangin nge intha in sen? Ka thu ngun takin ngaithla ula, thil tha chu ei rawh u, in nunna chu thil thavah chuan hlim rawh se. In beng rawn dawh ula ka hnenah lo kal rawh u. Ngai thlau la tichuan in nunna chu an nung ang tiin in hnenah kumkhaw thu ka thung a, Davida hnena khawngaihna tiam tlat te chu. Umm, chu chung kohna thlawnin maw pawisa ngai loin lo kal ro u a ti a, man hei hi mi thil thlawn pek hun lutuk a nia. Lawkin khatiang ai sawi lai khan tunlaiah chuan ruihhlo sal tang te an la awm ta a, an chhuah zalen an nih thei tur khan Game fee sangkhat pawisa va ngai thin tawh chuan a thlawn tak tak kha theih tawh lo. Maw chutah tak chu ka rawn sawi tum tak zawk chu Isua Krista chuan a thlawnin a ni min pek dawn. Rinna in an va kal ang maw a thlah vek ang. Chuan Johana bungruk chang 44 a khan eng nge lo sawi. Pa mi tirtu in a hip loh chuan tumah ka hnenah an lo kal thei lo vang. Tin keiin nikin ni ah chuan a lo kal a chu ka kai tho vang. Heng teuh heng te kan lo ngaihtuah thuk lo a tiraw? Isua Krista kan zui theihna hi maw Pa Pathian a lo ni daih a nih chu. Pa Pathian ina hip lo chu ka hnenah tuman lo kal thei lo. Mahse Pa Pathian hi kan ngaihtuah leh ta vak lo thin a. Amah hi kan chhandamna a lo tel nasat zia hi maw? Isua hnena min hruaitu chu Pa Pathian a lo ni reng chu Pa Pathian a lo ro thuk lutuk. Hmangaihna ni zia lo chiang. Chu chu alawm. Hei Thlarau Thianghlim kha an han hmang leh nghal a, Thlarau Thianghlimin Isua hnena kal turin min han hip, Isuain min sawm, nitin ama bula cheng turin min sawm a lo kal hma thlengin ama hnena kan lo kal hian kan thinlung hi tih nemin a lo awm ta a ni. Thinlung sak deuh kan lo nei, luhlul deuh kan lo nei, chapo deuh kan lo nei kha a rawn ti tlawm ta vek a. Thei phei chu ni se vai vut ang tluk hian min ti tlawm thei se chu maw? Eng ang fak ho in nge Pathian in min hman thei ang tiraw? Hakhatah khanin kan thinlungah hian eng nge hahdamna, muanna, thlamuanna, hei au vak vak, lam vak vak a ni lo. He lai chhungril ah hian hlim veng vengna, vawiinah hian thi ta ila chhandam ka ni ang tiin hriatna kha maw a lo awm ta. Khami thlamuanna kha lo thleng ta, min kai tho ang, lo thi ta pawh ni la, mikin nia min kai tho ang tih hriat hmata kan lo nei ta a ni. Tin, Johana bungruk chang 37 a ka duh em em mai pakhat chu hei hi. Pa in mi pek zawng zawng ka hnenah an lo kal vek ang, tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tut lo vang. Tu chu lo, hei hi Bible changa ka duh ber. Pawl a ni. Isua Krista bula kan awm a, amah hi kan vawn tlat chuan zawlnei pawn engtik kawng maiin in boral lo vang a ti tawp. A boral thei lo Isua bulah chuan min chhan dam dawn. Chu engtik kawng maiin a tih chu a puam ta vek a ni. Engtik kawng maiin ka hnawt chhuak tawp lo. He he thutiang hi ka duh lutuk. A a a hahdam thlak lutuk maw? Eng Tah chuanin aw. Eng anga misual ber pawh ni se ka hnawt chhuak tawp lo ang tih thutiang chu a ropui tuk a tawh. Nia, thenkhat chu ka hnawt chhuak ang tih pawh ni lo. Engtik kawng maiin tumah ka ka hnawt chhuak dawn lo a ni tawp mai. Thupuan mung 22. Chang sarih 70 na hei maw lo kal rawh u tih hi a titu hi tunge ni tih kha bung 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 22 chang 70 hi chhiar ila. Thlarau leh mo chuan lo kal rawh an ti a, a hria piangin lo kal rawh ti ve rawh se, tui hal apiang lo kal rawh se, a duh apiangin nunna tui hi thlawnin chawi rawh se. Lo kal rawh titu kha Thlarau Thianghlim leh Kohhran khan kan ti angai ta ni chu a nupui khan kan tel ve ngei ngei tawh. Isua Krista nupui kan nih chuan mo kan nih chuan lo kal rawh kan ti ngei ngei tawh. Mo neitu thu kha. Mo neitu thu kha chu mi kha kan sawm tur a ni chu lo kal turin. Kohhranah hian tam tak chu hemi insawmna hi thuhriltute, mission worker te maw mission a hnathawk te, Hemi te tih turah hian kan dah tlangpui teh rawh, kei pawh ka pian tar hma chuan ka dah tlat, ka tih ve tur kha awm vakin ka hre lo, tih ve thei pawh kha ka nei vakin ka hre lo. Mahse mi chang han chhiar chuan a mu kan nih kha chuan lo kal rawh ti rawh se, a hria piang chu kan han hriat hnuah phei chuan a hria piangin lo kal rawh ti rawh se tih rawngbawlna min pe nghal a ni chu. Isua Krista nena kan inzawm hian rawngbawlna min pe nghal. Hengte hi kan ngaihtuah chiang lo va maw? Hengte hi ngaithlatute pawh in in lo hriat thiam ka ring a, a harsa em em lo a. Isua Krista zuitu kan nih tawh chuan rawngbawlna min pe nghal a, chu rawngbawlna chu mi dangte lo kal rawh, nunna hian lo lut ve rawh, engvangin ngei boral ang tih kha ti turin min phut a nih chu. Tin, he sawmna hi man lo a ni. Khawngaihna avanga thlawhna man pek a ni chu. Tah chuanin hemi sawmna kan lo dawn a, kan lo pawm chuan he kan dam chhung ngeiah pawh hian kan nun hi a lo danglam a. Nakin lo awm turah phei chuan eng ang fakang in nge danglam ang a ka chu kan hre ta ta lo. He khawvel ngeiah pawh hian kan nunna hi a danglam lo maw? Danglam, enge danglam lutuk. Tur mai ka rawh. Mahni hmasialna te lo bo ta, khawvel nawmna te hi a lo chuai vek. Kei pawh ka mit mual hian he khawvel nawmna hi maw chuai vek engmah khan min pawlh tawh lo a ni khawp mai chu chu. A danglam vek a nih chu. Kha ka he khawvel ngeiah hian a danglam ang a tih kha maw. Tin chanchin tha hian He khawvel ngei hian malsawmna tinreng a rawn ken tel. Tisa lamah pawh, thlarau, a bik takin thlarau lamah nia, mahse tisa lamah pawh, hriselna lamah pawh, he khawvela heng zawng zawng hi chanchin thain a rawn ken tel vek. Isua pawn a let za, he khawvela indawm chuan a let za in hmuang a, khawvel, khawvel dangah chatuan nunna a lo tih kha maw, amah zuitute chu. Kan chhiar thiam lo mai mai ni. A malsawmna kan dawn hi. Hei chanchin tha hianin keimah hianin a takin a rawn thlak danglam ka nun zawng chu thlak danglam hianin i keimahin hriatna ka inneih chu ka nun ka tun hma nun ka ngaihtuah khanin hei lar chakna te maw hei body building lamah te ka teh khan hei hna tha tak han neih te Tiang te khan min thlir tir thin a. Mahse he chanchin tha thut tak lo hriat fiah chu Pathian khawngaihna lo chan hnuah chuan ka nun hianin khawvel ro te, ro thil te maw tih tawng mawi lo ni lo se, hei nu leh pa atanga kan chhuan tur hei ro thil ang te, heng te ai chuan Isua neih ka duh zawk. Kha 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 keimah hianin hriatna a awm, keimah min thlak danglam dan maw. A lo ziah kha maw. Kei pawh chu ka pian thar hian maw Pathian hla bu a hla an lo phuah an lo ziah ho hi ka zuk tim vek. Ziaktu ni ta ila khatiang chiah kha ka ziak awm tih kha. Min lo ziah chhan a nih hi a. Aw, keimah ziah tur chiah hi an rawn sawi chhuak ni ka ti. Hla mawi lo pakhat pawh hi ka hmu lo. Hla phuahtute lo piang tharin an han hla an lo phuah hi maw? Keima'n ka zuk experience vek. Tichuanin ka lo kal leh thuai dawn e lo ti ta maw? Chupuan kum 22 chang 20 ah chuan tin keini ho khan ni Amen ni rawh se lo kal thuai rawh kan Lalpa Isu tiin Bible thu hi a tawp ta a ni chu. A tawpna chu Isua lo kal lehna kha a ni ta a ni. Engtikah nge lo kal ang? Hei hi chu thihna ina kan mit a rawn chhin khan a lo kal chu a ni ta mai. Vang chu kan men hmasak ber khan kan han harh chiah khan Isua kha kan hmu dawn tih a ni ta mai a. Chu hei leh leiah hian kan nun chhung hi a rei lo bawk si. Chuvang chuanin vawiina kan nun dan hi chu hei darthlalang a fiah lo rei ruai a, darthlalang pawh rei ruai ang chauh hi i kan hmuh dan a ni a. Mahse hmaichhana kan inhmuh hnu hunah chuanin inhmusuah tawh dan maw engmah dai dantu awm dawn tawh lo. Chuvang chuan zirlai chuan lo englo reng reng su, lo chau reng reng su, Isua lo kal kan nghah hian lo chau reng reng su, lo inthlahdah reng reng su. He vanrama mah nena chen hun kha Min thinlungah ti nung reng kha mi chakna kha maw thinlung a ti nung reng ro englai pawhin rinna leh Pathian hmangaihna leh thatna innghat ngamin kan lo nghak tur a ni. Lalpa Isu lo kal thuai thuai rawh. Ta kan nghak anga mahse phili za zek zek a nghak khatiang mawng hawlh anga nghak ni lo khan tam tak maw. He lai chhungah reh raih mai, mahse Isua Krista ka nei tih sawi tur chu khan hetiang kha kan ti tur a ni. A fiah ka ti a, helai hi ngaithlatu te pawh leh min thlirtu te pawhin a zawhna kan neih theih kan chhiar duh a. Tunah hian i tana thi leh i tana lo kal leh tura hnenah chuan i inpum i pumpuiin leh a famkima I inhlan theih nan leh amah chu i lo nghah chhuah ngei theih nan rinna dilin tawngtai ang che tih hi hei hi pawimawh ka ti lutuk a. Nitina Isua kan lo nghahnaah hian amah rin zel theihna hi kan dil hi lo ngai a ni tih kha i lo kal mai tur Isua hi ka lo kal thuai dawn e ti tawh a ni. Chumi ni vang chuan a lo kal thuai tawh dawn avang hei kan hun tawn te hianin a A nem nghet zel ta, nau veina kan ti. A lo kal thuai dawn avang hian amah chu hmaichhana hlim taka hmu thei tur chuan vawiinah hianin a amah rinna nena a tana kan lo nun hi na tur chuanin amah rinna kan dil a ngai ni tih lai kha ka rawn sawi bel ve. Rinna pawh amah atanga kan dil chuang a, kan nei thei pawh a ni lo, amah atang engkim kha amah atanga chhuak a ni tlat. Hetiang laia A sawi zawh tak hnuah chuan a tawng thlakna pah ni fa fawmin ka rilru lo lut a chu mi chak lo te te khan rawn inkhawm dawn ta a ni. Inkhawm na inah khan ruihhlo ngai a mi chak lo te te mi sual te te rawn inkhawm dan thu hriltu ka lo ni ta ka lo ding ta. Tah hian a zawhna pahnih kha awm thei ang in lo ngai ta ila. Tah chuanin kei khan thu ka hril ta e. In sualna nen, in bawhchhiatna nen Lalpa i hmu thei dawn lo. Chuvang chuanin in sim tur a ni, i sualna kha, i khawlohna kha sim rawh. Intih nge ngaihthlak nuam anga e i nihna ang ang khan Lalpa chuan an pan ta che. Lalpan a pawm thei che sin, Lalpan a hmangaih che sin, i nih ang ang khan rawn pan rawh. Tih tawngkam pahniah hian a eng hi nge mi thinlungah hian touching zawk ang tih lai kha. Sim phawt rawh tih kha a touching lo va maw? Lal avang chu Isua khanin tirhkohte thil tihah khanin sim duhna pawi Pathian atanga lo kal a nih chu. Chuvang chuanin lo kal rawh, rawn pan phawt mai rawh tih kha a tha zawk. I ni ang a, sim phawt rawh tih loh khan an lo kal ang a, tah chuan sim theihna maw, sim duhna te pawh kha Pathian atangin a dil theih ta. Tah chuanin sim duhna kha Pathianin min an pe tang a, khami duhna kha Sim theihna, thil tih theihna in a rawn zui dawn a nih chu. Chu chu te kan zawh, kan sawi chhan a chu fimkhur lo ngai lutuk a, mi rawn inkhawm tha ve hle hle pangngai ka tia kan lo hmuh chu. An kimti leh daih thin, an hnung tawlh leh phah thin daih ngei te min tih an lo tih phah daih ni chu maw? Thusawina kawngah pawh hian chu fimkhur lo ngai hle a ni. Vo vak vak ringawt kha a ni lo maw? Invo hi chuan kan invo hlawhtling thei vak lo. Hmangaihnain Isua rawngbâwl dan kha a ni mai. Isua khan tumah kha sim phawt rawh ti leh nen nichin kha kan chhiar ang khan nangni phur rit phur te u ka hnenah lo kal rawh u. Keiman chawlhna ka lo hrem chu chu khami zalenna pe tur maw bawi atanga sual bawi atanga chhuah theihna pawh kha Hussein a rawn pe dawn a ni. Mahni a tal chhuah chu thei hlei hle. Pathian ina min pek chiah hianin a ropui. Mahni ina nghet bawk. Aw a tha lo tih vang kan sim mai thei hi tih chapona te min hruai lut. Pathian ngei ka thei lo ni tih chiang tak ka hriat Pathian ngeina min han chhuah zalen hi chu a ropui lutuk a, mahni thil tih ni lo a, Pathian khawngaihna kha a ropui. Chutah chuan chapona leh inchhuan tur kha awm lo reng reng, chu chu Isuain phur rit phur te min lo chhawk dan a lo ni chu. Tak kha a ropui ka ti hetah hian a kan sawi belh ve duh nu chu ka lai thung. Heti laia ka rilru awm thil nuihzathlak ang reng deuh dik em em bawk si chu Isua Krista lo kal leh thut kan lo boral ta, kan lo boral ta lo kal leh ring mai loh khan a lo kan thawh leh hun kha chu Isua Krista hmel kan hmuh hun kha a ni dawn si a, ta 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 rawn sawi che Aw Lalpa i lo va kal leh hma em em ve kan lo ti mai ang tih hlauhawm lai a tih kha maw a nuihzathlak viau na mahse a dik hi ka ti lutuk a maw Aw Lalpa i lo va kal leh hma em em ve. A inpeih loh thlak lutuk dawn a nih chu maw? Lo lo kal hma lutuk hi chu kan an a ngaih lo zia kha maw nghak len lo zia kha lo la kal rih lo se titu hi chuan Isua hmangaihna kha an la nei tawk lo tihna a nih chu. Awle, kha kha vawiina kan zirlai tlangpui a ni ta, zirtawpniah hianin zawnei ziak rawn tar chhuah a nei a. Chhiar i chhiar par par mai dawn an ni hei hi a tha em a aw paih chi awm lo. Chu chu Ellen G. White ziakah khan The Faith I Live By tih khan i phek 363 a inziak a, kan chhiar ang e. Pathian thuin min chawmna atanga Krista sakhua kan lo dawng lo a nih chuan Pathian khawpuia luh phalsak kan ni lo vang. Khawvel chaw ringa kan nuna khawvel thilte thalhel tura zirtir kan nih bawk chuan van khawpui lut turin kan tling dawn lo va. Vanram a trai dar van tha chakna thianghlim tak chu kan ngaina thei hek lo vang. Van tir ko te aw leh tingtang tum ri te chuan kan peng a fa lo vang a, vanram chanchin pawh kan tan thil hriat thiam harsa tak a ni ang. Krista felna neih chak a kan tui hal leh rilṭam a ngai a, van mite zinga cheng ve tlak a min siamtu tura khawngaihna huhangin mi a chher leh chei a tul tak zet a ni. Hnam hrang hrang te hian vanram dan ni lo chu dan dang reng reng an nei lo vang a, Vanramah chuan mitin hlimin chhungkaw pakhat fakna leh lawmthu sawina thuam inbel vek an ni ang. Vantirhkohte chuan Pathian fak hla an sa rual ang a, Pathian fate pawh hlimin an au ang. Tichuan Pathian leh Krista pawhin sualna awm leh tawh lo vang a, thihna pawh awm leh tawh hek lo vang tiin pua an puang dawn a ni. Vanram chanchin Serop, Se, Sep rawtui leh a mawizia sawi hi Tih thanah kan neih a tul a, Pathiana nun chhung chu awm chhunzawm zel tur kan nun dan tur pawh kan sawi thin a ngai bawk. Chutiang thu kan sawi fo chuan he khawvela kan tawrhfiahna leh harsatna te hi chu kan hre chang lo mai dawn a, kan rilru hi Pathian lamah hawi thin rawh se. Kan titi tui ber pawh Krista chanchin ni rawh se a tih na ni chu. Awle van ropui tak em vawiin kan zirlai chu. Tikhan kar kar thar a lo nih chuan zirlai bu thar nen kan rawn kir leh tawh dawn a ni a. Chutah chuanin Korinth thawn khatna leh Korinth thawn tihna kan zir leh tawh dawn a ni a. Chuvang chuan he zirlai lo ngaithlatute zawng zawng a thar Pathianin awmpuina changa Thlarau Thianghlim pawl theuh tur chein che u in duhsakna kan hlan vek cheu a ni e. Tichuanin Pu Vanan A tawp tawngtaina min khas tak anga tichuan tinglai kan hun chu kan ti tawp tawh mai dawn nia. Lo tawngtai ang. Lalpa min hmangaih em em tur. Hei tun quarter zirlai na hnung ber te kan lo zir ta deuh mai a. Nangmah nena inzawmna nghet tak kan neih theihna tura zirlai kan zir zawng zawng te kha ka nitin nun kawngah min hriatchhuah tir zel la. Nangmah nena inzawmna nei thei turin Huaisenna pawh min pe la, nangmah rinna pawh min pe zel ang che. Lalpa, quarter thar te min hruai thleng leh la, zirlai ropui tak tak te min zirtir lehin Kan nungchang, Krista nungchang kan lo an zel theihna turin Lalpa zirlai tha min pe leh in damna min pe leh zel ang che. Keini pawh Lalpa zirlai zir ve zel thei turin damna min pe ang che. Tun huna kan sawi tak zawng zawng te, kan zir tak zawng zawng te i lo kal leh hun nghakhleltu kan neih zel theihna turin leh min thlirtu zawng zawng te pawh Krista lo kal huna kan inhmuh khawm vek theihna turin Thlarauin min hruai ang che. Hmangaihtu kan Lalpa duh tak Isua hmingin kan dil a che. Amen.